vot tak tlang ram atanga ram hnoi hnong le lum thleng hian sakhi te hi kiltena hmu thei ramsa an ni enghmuna po omse an nun phung thiam bik na hi an lo tin pui hle amai ro chu an meng nel om tak phena hian kummak ta doi tam tak chunga siam tu kutnu himna khovel thiam tak an thuk tlat ani an lan dan lian ber an ti atang hian bul i lo tanang o ram sadang ki ang lo takin sakhi ki hi kumtin a in thlakin a ron chor thar le thin dik tak phei chuan ram sakhovela hian thil nung chor thang chak ber ani a ni khat chung zetin inchis khat zeta sein a thang thei a than chhola hian velvet anti mai hian a bo hlup thin hetiang an ni la hian sakhi mi zia a ro pui ber chu an mani an inven thiam na hi ani a an mithi an lu sir ton ve ve a omani awang hian an lu her nge lo pon an hnung lama thil thleng an thei lo om lo thleng to chuan chak taka tlan hi an rin chan ber an thi sakhi thin khat pe chu dakar kata nge somli zeta chakin an tlan thei fitiat la ya sang po sam takin an zon kan thei an ke hi mun cheng chetak le mun rem lo taka po an mang thiam hle a cherang du om le chak box si an ni